Bawkbawn le Samtawk tui takin kan hmar bai dawn ani kan baya kan tel tur chu saw thing marchapui reng purun bak khor chuan bekang rep anianga leng ser tlem le run hui au khang ho kha kan bai dawn ani tui takin kan hmar bai dawn ani kan lo thian thiang hlima Bawkbawn hi chan vele hianin tuya hian chia ngal zel tur ani a Samtawk po hi chia zel hi bai hmel ati mawi do bawk a chawangin naupang zawk te tan ei rel zir mek te tan Bawkbawn kan siam dawn chuan kan kang emaw kan bai emaw tur pawh ni se tuya chia zel tur ani a Saum le vai hmar chat te sen le chi soda kan tel bawk dawn ani a baina tui tur kan chuanga tui daiah khanin chi soda Saum kan lo tel ta a Samtawk le Bawkbawn chu kan lo thlak anga reng purun kan lo thlak le anga marchapui kan lo thlak le anga bak khor kan lo thlak le a Samtawk Bawkbawn khang ho kha kan han chhum hmasa a anem kan han thlak thil khatiang angrim nei ho te kha kan lo chhum somanga at bai tui kha ti tui em dawn ni bekang kan lo thlak anga bekang ro ania bekang ro te hi bazar thil ani awangin kan rep te kan phona te khan tho alo epal theia chawangin tuisa dewa voili voinga sil ngei tur ania lo chuan tho hi chu an ten om tlata natna hrit te pawh kha an pudar theia chawang chuan ei tura kan siam rengin bekang hi tuisa taka voili voinga sil ngei tur ani tuna chuan run hmui kan lo thlak anga run hmui te leng ser te hi chu a rim te hi bai te ti tui awangin thlak hma lutuk loila a rim hi a ui om ve a tuna mi hi bak khor le leng maser ania hei hi bai cheitu atan khan a tha ve em ani a tira kan thlak chuan a som veka chu ai chuan som vek lo deuh thil hring lo lang te marchapui marchate lo lang te hi bai hi ati mawi a ei ati chak om ve thin ani a rim hi a hmui chup mai a I bai reng chu eng mo han thlak neu nevila a tui do ani a chi te hi tam sela bai tui tak hi a chuak nge thin ani tuna chuan a lo hmin ta a naupang zawk te tan awlsam taka Saum nei dan hei hi ania voksa kha bura ka thlaka ti chuan ka chin phui ngeta ti khan ka chuang sowa ka suana a so vele hian a lo dai huna rim changa ka chuang le thina Saum tui tak a lo chuak thin ani